hi. Tin, tin Pathianin anmahni mal a sawm a, Pathian vekin an hnenah chi tam tak thla lo pungin leilung hi luah khat ula, in thu thuin awm tir rawh u. Ti a. Genesis ah vek hian bung hnih chang 17 tih kan chhiar leng e. A chhia leh a tha hriatna thing a rai erawh chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei lah reng i thi ngei tur a ni tiin thu pe a. Thleng ni sela thu thianghlim kan tih rik te Lalpan thar imal min sawn sak rawh se. Thuhma kan nei ve lawk anga hei nia. Zuangtui lama kan unau te Tea leh thianpa hei Vala te rinkhawm phei hlauh mai a, rawn ti deuh ziah thei sela tha a, minang te pawh huikhawm tur tawk te pawh an awm turah ngai ila, anni hi Solomon kan rawngbawlpui te an nia, eh hei eng a chin khanin hrelo te pawh kan awm mai thei a, ih engemaw kawng kawng kan ṭan ve deuh te pawh i ngai a, a inkhawm ang zawng te pawh hian ti ta ila. Hei kei tun chho te hi ka buai deuh avangin inkhawm sawmtu hi ka ngah ve mai a, ka la ti hlei thei bik lo a. Hlimen lam ka va ti dawn a mahse anmahni lamah crusade an lo neih ve lai te a lo nia. Khatiang khanin a khati zawng te pawh an kam tam chho ta ila hei kan khua ten a zir chho ve zel dawn bawk ei ti mai ang. Bar thla te kan chuang kai chho bawk a, chung te chu rilru an awm lian ve deuh bawk a chuan. Nachin khanin han sawi hmaih ka nei khulaiah khan kan camp center turah khan nau pakhat ka hruai hmahni kan zuk kal a, an zuk pawt tha leh a, a ban khur te kan zuk ni lova, khami ni tak khan an lo hna tlang a, kawng siam kha an kawng siam a chhe zual lai kha chu an zo tawh a chhak deuh chiah kha an lo ti leh a, chu chu a ka remhriatna khanin. Hnatlang thingpuina tur kan tia keimahni fellowship pawisa sangkhat kha kan pe ve a, hei Pu Zomuan te mi dang dang a hrilh nge ni a phone awm chi ang deuh chu kan phone a, a hnuah a tha lawm an tia kawng leh lamah tikhanin hnatlang kha kan tel kha ni ve reng a ni, chhan chu kan la zawh dawn chauh avangin ih enge ni. Kan ngam pan ve nan leh kan inthlahrun loh nan te pawh khan a tha ve riau hriatna ka neih deuh thut a, tiang te khanin kan pe ve an lawm ve khawp mai a, GEMI Aizawl lo ti mai rawh u, awlsam zawngin ka ti a, an chhinchhiah ve a, chung te chu kan report tel ni sela le a vawiin chu a thupui em em pawh ka rilruah enge ni thupui thupui malthlan ang kan tih kha awm viau lo a hmah rawh chu. Abrahama nun tawi te leh Genesis bung khat, bung hnih, bung thum a rem lai lai kha chuk lawr dawn ta ila tih kha ka rilru awm deuh hlek a, chungte chu Pathian khawi rinchhan sawi kan tum dawn nia. Leh hmasa berah chuan kan sawi duh chu Abraham-i Lalpan a fiah tlai ve reih rawih khawp mai a, a hun hma lamah Lalpan a hrual a hrual a, a hruai a hruai bawk a. Mahse, a hun chawhnu lamah i ti teh ang. Abraham, i fapa mal nei chhun Isaka kha Moreh tlangah Haral thil thar atan rawn hlan rawh le tih thu a dawng ta a. Zing takah a tho a, tichuan Abrahama chuanin thingte ek sawk sawk a chhiahhlawh te kai tho va. Tichuan, in lama tih tur ang ang te a tih zawh tawh hnu khan, Abrahama leh a chhiarhlawh leh sabengtungte chuanin Isaka hlanna tur tlang lam an pan ta a. Abrahama thing eh kha sabengtungten an phurh sak a, tichuan chhiarhlawhte a hruai bawk a. Tichuan Isaka leh Abrahama te chuan anni ho chu an kal ta a. Helaia uar tak kan sawi duh pakhat chu, Khami ṭuma mak ka ti em em leh ropui ka tih ruka chu, a fapa mal nei chhun Isaka hlan tur ni si kha, Abrahama kawppui a nupui kan tih kha a lo rawn reng reng lo. A hnena Pathian inpuahna a dawn leh a chang kha Abraham-a'n a nihna takah chuan ke penpui tur khan a nupui kha a lo rawn tawh miah lo. Chulai chu ti zawng hian ngaihtuah ta ila, tho leh Krista nun kan han neih chiah hian kan mihring kan tih tak kan mihring zia ranga hi hei tak mai hi hmeichhia chu lo ni reng mai a. Pathian inpuahna kan dawng a, Pathian thu keimahni lo thleng a tia tih lo tur te, Lalpan hma min chhawp sak a min kohna zawn te awm a ni. Chutianga kan pen dawn chuan helaiah hianin eng emaw hi rawn harh ve thin. Dawngdahna te, thatchhiatna te, zelthelna te, peih lohna te, chu tak mai chu nang leh kei tanah chuan kan mihrinna tak mai hi kan nupui chu lo ni reng mai a. Tichuan Abrahama pawh chu a pen a eng a ni. Tichuan an kal ta a, Moreh tlang an thlen dawnah khan a tawngkam mawi em em mai chu chhiahhlawhte hnenah Sabengtung nen tah hian lo awm bula, Sabengtungte nen tah hian lo awm bula naupang nen Pathian kan biang kan lo kir leh nge ti a. Tichuan Sabengtung ten thing an put a kha Isaka chuan a pu a, tichuan Moreh lam, Moreh tlang lam chu an pan ta a. Helai Abrahama tawngkam mawi deuh mai chu naupang nen Pathian kan biang kan lo kir leh ang. Engatinge ke e ke a ka hmang lo kan lo kir leng tih kan a lo hman tlat tih chuan Pathian thutiam dawngtu Abrahama a ni tlat. Chutah chuan a hmun an va thleng a, a tawi zawng kan sawi chuan Isaka chu a phuar hlawm ta mai a. Tichuan Isaka kha a phuar hlawm a, a thingchhe chungah chuan a dah ta a. Vihlum a tum lai takin Lalpa aw lo thleng a. Tichuan Abraham, I fapa chungah khan naupang chungah khan engmah ti suh aw, tunah chuan Pathian i ṭih tih dik takin ka hre ta e. Helai pawimawh ka ti em em pakhat chu, a khami hma lawk khan Isaka'n ka pa, Ha, mei leh thing chu mangkhawi ha ral tur beram chu le, ka fapa, Lalpa chuan ama tan a rawn tum chawp mai ang chu. Tah chuan i fapa chungah engmah ti suh aw, a ti a. Abrahama chuan a khan daih chu. Awmzia takah chuan a paia khung te pawh ti ila. Tichuan le mak deuh mai chu Abrahama chu a dak a ti. Hnung lama thing hnawk a beram tangah han hmu a hmu a, chu chu a la a, thing chungah chuan a zalh a, a vit hlum ta hmiah mai a ha ral ta vek a. Helai thui a mawi mang e tiraw han ngaihtuah chiang mah teh. A nihna takah chuan Lalpan ha ral tur leh thi tura a beisei leh phut chu Isaka a ni. Nimahse, tunge an tunge khami hmunah khan an tihhlum a, tungin ha ral ta kan tih chuan Isaka kha tihlum a ha ral ta lo khan a aiawh beram zawk kha Lalpan aw Abraham-an a tihlum a a ha ral ta hmiah mai a. Heti zawng hian sawi tan a hmuh theih lang tlangah chuan Isaka aiawh khan beram chu thi. Nimahse kha tak mai kha chunglam chuan Isaka thih nan an pawm ve thung a ni. Bible hian bih han bih mai la misual chu a thi tur a ni tih thu hi la ngai reng. Nang leh keinu chhunah thih ba pai kan ni thih ba bawkin kan lo piang a. Nimahse kan aiawh Isua Kalvari tlang Kraws ah AD 33 an kheng bet a. Chu Lal Isua thihna chu kan aiawh a thihna a ni. Lei lamah chuan hmuh theih lang tlangah kan aiawh Isua thi a, nimahse kha tak mai kha chung lam chuan nang leh kei a thih nan a pawm ve thung. Lalpa ropui rawh se. Helaia ka duh em em pakhat chu naupang nen Pathian kan biang kan lo kir leh ang. Chu chu lawm khami ni khan Abrahama te pa fa khan Pathian an bia em? A Bible hi chhiar chhiar mai la vawi khat mah an biak thu hi a ziak tlat lo. Nimahse enge an Pathian biakna chu ti ta ila, naupang nen Pathian kan biak kan lo kir leh ang, an ni lam chuan tawngtai te awrawl tawp te Lalpa an au in an be reng reng lo va. Nimahse Isaka ha ral tura Abrahama Lalpan a chin ralna tak mai kha Pathian a biakna a tling e. Hei chu pawimawh dawn mang e tiraw, kan ramah Pathian bepui chu kan tam. Thian zau ten huho ten entir nan kohhran ang te pawn a ni ang chu. Fianrial tawngtai kan tih te pawh a ni ang chu. A rawl tawp tawp a Lalpa kan auh a kan biak chu tam mai a, mahse pawimawh lai taka chu naupang nen Pathian kan biang kan lo kir leh ang tih awmzia tak hi a ni. Isaka ha ral tur chuan a ha raltu tur Abraham kha Lalpan a chin ral phawt a ngai. Nang leh kei kan mi zalam chanchin thana ei ralna hmun apiangah He aw rawl tawpin Lalpa au lo mah ila Lalpa chuan nang leh kei hi min bia lo ti tlat alawm. Ringtu nuna pawimawh ber chu engmaw kan tih chu nitina Kraws pawhin min zir rawh se. Kraws chu engmaw kan tih chu mihring hlui mihring hlui a chhui tawpna a ni a, a chin ralna a ni a. Keimahni lam kan ralna leh kan mihrinna Lalpan a chhui tawpna hmun apiangah hian Pathian biakna dik a lo piang dawn chauh zawk a. Naupang nen Pathian kan biang kan lo kir leh. Le a pahnihna ah chuan Genesis hi mak khawp mai ka ti a, ni khat ni ah khan enge kan hmuh kan tih chu lei leh van a siam a, lei hi a chhiar uang ngawt a ni a ti a, khalai te kha lo chik teh. A kha ti hun lai kha chu kawng khatah dah teh ang. Enge thlarau lamah hian min zirtir tum niang aw tiraw? Van chu a chhia ruak a ti lo, lei hi a chhia ruak ngawt a ni ti a. Van chuan Isua a entir ta a, lei chu nang leh kei kan ni a. Genesis bung hnih chang sarih kan chhiarin, lei siam Adama thlah te kan ni. Eden tluk niin nang leh kei hi lawm chhia ruak chu. Chanchin thain min luah tawh lo va, chanchin tha min luah lo chauh ni lo va. Tichuan min luah lo tur zawk hmela pa Setana nungchang leh ziarang ten min luah ta a, lei hi a chhia ruang ngawt a ni. Hei chu dik mange aw ka ti. Kum 40 50 60 chho bawr velah chuan zep thu cheng lo. Hei taksa panga dama kan hrisel that lai chuan khua kan zuam mai. Mahse hun a lo kal a lo kal a. Kum 40 te 50 te 60 te rah chhoh chuan tawh a nihna takah chuan kan hlan lo bawrhsawmna kan tih eng eng emaw hian min man tan tawh. Chu chu kawng khat ni se, kan ngaihtuahna che vel te pawh hi chik chik ta ila. Rawngbawltu ten kan ngaihtuah awm lo pui pui kan ngaihtuah chang te hi awm a, zia lo deuh deuh kan hmuh chang te awm a ni. Lei hi a chhia ruang ngawt tih hi a lo dik zia chu. Lei hi a chhia ruang ngawt a ni. He sawi duh chhan ka nei a, a ni hnihna chuan nge kan hmuh leh kan tih chuan Pathianin tui leh tui chu a then a karah chuan boruak zau tak a dah a, chu chu van a vuah a ti tlat a. Genesis ni khat atanga ni ruk ni thleng kan chhiar chuan Lalpan tlai lam a awm a, zing lam a awm a, a thil siam chuan a tha ti hle ti vek a. Nimahse ni hnih ni ah chuan a thil siam chuan a tha a ti hle tih a awm ve ta lo. Enga ti nge kan tih chuan tui leh tui a then a karah boruak zau tak a dah tih kha a nihna takah chuan van atanga hnawhchhuah Lucifer leh ho ten kha boruak zau tak van kan tihah khan bu an khuar a, bu an chhep a, an chenna bu zawl a nih tlat avang khan Pathian chuan a en a tha ti hle tih hi a awm ve ta lo a ni. Hei chu dik mange aw ka ti. Lal Isuan hringchan taksa rawng a bawl lai pawn tawh. Isua hnen an lo kal a zirtir te, Lalpa, i hming avangin ramhuaite kan thu thuin an awm an ti. Nimahse Isuan enge sawi kha? Ramhuaite in thu thun awm lawm suh u, vanah in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u. A nia sin, Setana van ata ṭek anga lo tla ka hmu a ti a, vanah in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u. Helai thil ka ngaihtuah chet chet ṭhin a, a nihna takah chuan, Damlo kan tawngtai an dam chang a awm ang a. Pathian thu kan titi leh kan kam chhuakah miten thlamuanna an chan ni pawh awm ang. A rawngbawltu kher pawh ni lo chanchin tha kan puan leh kan titina ram kan sawi chhuah chang a, piangthar lo ten piantharna an chan ni pawh awm ang. Chungah chuan Pathian hnathawh vek a ni a ni mahse a kaltlangna hmanrua kan ni a, kai ve chin tel ve chin kan awm a ni. A ringtu lam kan pawimawh kan tih ve lam a ni kan tihna a ni miah lo mahse tah khan a kai ve chin kan awm tlat. Damlo kan tawngtai ni chuan Lalpa kaltlan hmanrua kan ni a chu kai ve chin kan lo awm tlat a. Kan thusawi kan kam chhuak a miten pianthar ni chuan a sawitu kan ni a kai ve chin kan awm leh tlat a. A nihna takah chuan Amah Lalpa inpuanna ah ka kan ang a, chanchin tha kan hrilhna zawnah mi an lo pian thar hian. Chulai chu kan sawi duh lai tak chu damlo tawngtai dam kan tih te, rawngbawlna zawna min lo pian thar mai te, min thlamuanna an lo chan maiah hian a kal tlangna hmanrua kan nih tlat avang khan kai ve chin hi kan awm a ni. Mahse, ka sawi duh em em chu vana kan hming a ziah ni chuan mihring thil tih pakhat mah a tel lo. Mihring thil tih pakhat mah a tel lo ni satliah lova, ama thil tih law law ah khan lawm nang leh kei hi Lalpan lawm tura min lo ko. Lalpa ropui rawh se. Vana in hming zia ni vain lawm zawk rawh. Vana kan hming a ziak ni ah chuan kai ve chin kan awm tawh lo. Chu kan tel miah lohna law law lawm tura koh kan nih dan te hi a lo thuk mang e ka ti. Chu chu lama chhuangpiin Lalpa chhuang rawh se tih hi. A lo ni dawn a ni. Tichuan le, khalai kan sawi duh chu Setana van ata lo tla ka hmu sin. Enge awmzia? Isua hming khan Setana van a awm, a bu zawlah cheng kha an hnuk thla ve a nih chu. Heti zawng pawn sawi tai la tawh, kan awm chhunga Setana nungchang kan tih tak mai hi chanchin tha avang Lalpan min hmuh thlak sak ni awm dawn. A ni hnih ni a en a tha ti hle tih awm ve lo va, ni thum ni ve thungah chuan Pathianin tui chu hmun khat a awm khawm se khawmual lo lang rawh se ti a. Heng te aw a hlum ang e ka ti, kan chenna rilung kan tih pawi tih tak takah chuan nang leh kei leh nungcha te chungleng sava kan tih zawng zawng te chen nan tuina chim pil tawh kha Lalpan a la chhuak a chhandam a kha. Je, Zona pum thum chang 16 ah Pathian khawvel a hmangaih em em a, fapa mal leh chhun a pe tu pawh ring apiang boral chatuan a nunna neih zawk nan. A awmzia takah chuan nang leh kei chu Lalpan min chhandam lo, a chhandam a te chen leh nanah kan leilung pawh Lalpa chhandam a lo ni a. Hmun khat a awm khawm se, khawmual lo lang rawh se. A heti zawng te hian a fiah mang e ka ti. Lal Isua khawhsang khen ber khai kan ni kha engtin nge tih kha Khai kana ka awm hunah chuan mitin ka lamah ka hip ang. Heti hian sawi ta ila, Eden tluk ni khan mihring chhungah hian Satan zia lo lut a. Chu chuan kan rilru a bu khuar tlat mai a, kan khawi lai mai pui a fan chhuak a. Kha Satan zia kan tih tak mai khan kan thlarau rilru taksa hi sal bet a ni. Chu a sal bettu tak chu Lal Isua taksa hmang khan Kraws-ah Lalpan a lo hui khawm a. Mihring thlarau rilru taksa hi a tho leh Krista nun hmangin Lalpan min chhandam sak a. Hmun khat a awm khawm se khawmual chu lang rawh se. Enge khawmual chu kan thlarau rilru taksa hi lawm. Kha kha lawm Setana nungchang leh zia kan tih tui lian ten a lo chim tawh chu. Chu chu Lalpan a chhan chhuak a, a chhandam leh nih chu. Tichuan nili ni enge kan hmuh ta kha ni leh thla arsi kan hmu a. Helai te te aw a mawi hi ka ti a, a dispensation ang zawng chuan sawi tai la tawh. Lal Isua hi Adam atang kum kan chhiar chuan kum sanglina chiah lo lang a, chu kum sangli chu nili chuvangin Samson kua te Petera lehkha tawnah ten tinge kan hmuh kha Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sangkhat, kum sangkhat pawh chu ni khat ang a ni a ti tlat a, Isua lo lan tak kha Adama atang kan chhiar a kum sanglina chu chu nili ni a lo ni reng mai a. Tichuan, ni leh niah chuan engmaw kan hmuh kan tih chuan ni leh thla arsi. Ni chuan ni tak Krista lo entir a, arsi chuan nang leh kei ringtute min lo aw, arsi chuan vana van tir kohte a lo entir a, thla chuan ringtute min lo entir reng mai a. Ni nga ni a lo lut leh a, ni nga niah chuan nge kan hmuh tak kha? Awmzia chu tuifinria chuan a chhunga sawmte nungchate chhuah rawh se tih. Hei ni mawi ka ti em em chu ni nga ni hi lo chik mah teh. Zirtir 12 mi dang dang khan Lal Isua hringchan taksa kha an dek, an khawih, an hmuh, an zui. Nimahse Isua tho leh nun an la chan tlat lo. Engatinge kan tih chuan saltang chhuahna famkim an la chan loh vang a ni. Lal Isuan hringchan taksa rawng a bawl lai khan an hmu chiang em em a, an khawih a, an zui a. Ka ngaihtuah thin. Ninga nia chuan nungcha te, chungleng sava te, ramsa kan tih zawng zawng kha tui finriat a sal tang ho Lalpan a chhuah a, chi thlah pung rawh u le ti ta nih chu Lalpa ropui rawh se. Malsawmna ropui ber chu nge kan tih chuan chi thlah malsawmna hi lawm. Thungrui pawh chik zel teh ang, an chin veih chuan an chhe dawng an ti mai. Ngati maw kan tih chuan chi thlah malsawm leh malsawmna zawng zawng an dah len ber a ni a. Adama hnenah pawh chi tam tak thla lo pung leilung luah khat rawh, Abrahama hnenah pawh i thla te chu engtinge a tih kha, Lia ṭiau vei vut zat an ni ang. Lalpan chi thlah malsawm leh a lo ngai hlu em em mai a. Tichuan, tuifinriat ina salbeh nungcha te ramsa kan tih zawng zawng kha Lalpan an chhuah chu le, anmahni hmunah chian thla pung ta nih chu Lalpa rupi rawh se. Zirtir 12 te pawn Isua hringchan taksa chu an zui alawm. Mahse, Zalapung 12 chang 24 an tinge tih kha buhfang lei a tlak a thih loh chuan a malin a awm thin. A thih rawh chuan tam takin a rah thin a ti a, Isuan ama chanchin a sawi a. Lal Isua kha zui zui mah se, a tho leh nung hi tumah an la chang lo. Lal Isua thi a tho leh ta a, ni 50 niah chiah Pentecost ni khan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Petera ten thu vawi khat an sawi a, Saltang chhuak Petera ten thu vawi khat an sawi khan mi engzah nge piangthar kha? Kha lo ngaihtuah teh. Helai ni hnu ka ti em em chu thlarau lam dana kan sawi chuan Petera ten chi an thlah ta e. Ka ngaihtuah thin, saltang chhuah lo tanah chuan chi hi lo thlah ngawt thei lo nih chu. Kan ringtu nun pawh ngaihtuah teh ang, chanchin tha zawnah nang leh kei hian fa tak hlinga chi tak thlah tur chuan kan saltanna te, kan saltanna ta te te hi Lalpan nang leh kei min chhuah hmasak kan ngai a. Anmahni hmunah chin thlah. Ni ruk ni ange kan hmuh leh kan tih chuan Lalpan Adama a siam a, a siam zauh a. Genesis hmun hnih chang tawpah khan ka duh em em chu thu a siam leh kut a siam te. Ni sarih ni chu Lalpan a chawlhsan ta a ti. Lalpa rupi rawh se. Chu tak chu ni vawiin ka sawi duh chu. Adama hnenah khan Lalpan enge a sawi kha, thingrah ei suh a ti, chi thlah rawh a ti. Chu chu rawh leh suh lo ni reng mai a, rawh leh suh reng reng hi chanchin tha tling ngai lo. Pathian lamah chanchin tha tling mah se, a pek mihring tan chanchin tha tling zo lo. Hei chu chi ka pawimawh dawn khawp mai. A nih si chuan tawrh tunlai kan unau thenkhat ten Mosia dan rawh leh suh hi an Pathian em em mai leh nghal a, a nih si chuan chanchin tha tling lo nih chu. Rawh leh suh reng rengah chuan ti rawh aw ti suh aw vek a ni a. A pek mihring ten tih an ba a pe tuin a chawlhsan daih. Chu chu thlunghlui leh thlungthar in an lohna. Chu tak chu dan leh khawina in an lohna a ni. Thlung thar fate ve thung chu chawlhsan tlak kan ni lo, Lalpan min hriat sak a, a tho leh nun min pe chauh min tawp lo va, ama ang chhungah min chawlhpui e. Lalpa rupi rawh se. Chulai tak chu lawm. Hei kemah te hawng pui hriat atang kan chip chiar thei deuh a. Mi tam takin Eden tluk ni ah khan engatinge Adama tan zawh loh kan ti tlat. Lo ngaihtuah teh. Pathianin thingrah ei suh a ti a, chi thlah rawh a ti a, Adama tana chuan rawh leh suh a ni. Tichuan, thu a siam leh kut a siam te a chawlhpui a ti lo, a chawlhsan tak avangin chu chu Mathai bung 18 kan chhiarin oh bung 13 ah kan hmu chiah ang. Mi pakhatin buhuan a siam a, chhiarhlawh enkawl tir a ram hla takah va zin san daih a, a lo hawng leh a, engati i buhuan i buhuan enkawl ah hian buh lem te a lo to le? Zanah hmelma lo kal a, ka muthilh hlanin buh lem te rawn tuan i ti tlat. Khalai kha lo chik teh le, Eden huanah pawh khan lo ni chiah sin. Lalpan thu a siam te, kut a siam te chawlhsan lai tak khan a lawm hmelma lo luh. Chuvang chuan a siamtu pa Pathian pawh, a siamtu Pathian meuh pawh chapchar a do ngam Setana a ni. A thil siam Adama te chu a tham dawn lo tih a chiang reng. Heti zawng hi chuan hnial dan pawh awm tawh lo. Heti zawng hi sawi leh teh ang. Genesis bung hi chang sarih khan Lalpan mihring a siam dawn khan lei vei vutin mihring a siam a ti tlat. Lei a ti lo, lei vei vut a la ti a nih chu. Vaivut chu kan hre vek feel ah tam thin. Vaivut reng reng chu awmzia chu lei si a ni. Buh awm a, buh si awm leh. A nihna takah chuan vaivut kan tih reng reng chu thli lo thaw a, a duh dan danin thlin a nuai a, chhem leng mai. Ruahtui eng nge ni? Ruahtui a lo buah a, tui hawkin a rawn la leh mai. Vaivut chuan nihna takah chuan a nek a nawrtu thu thuin a awm. Eden, Eden tluma mihring kha thianghlimna zawnah ropui viau mah sela, sual do zawng chuan an lo ropui miah lo tihna a ni. Ngaihtuahna sul an nei lo, duham ti tau ngaihmelh ik sik er kan tih hi an nei miah lo kha ti zawng chuan an ropui a. Mahse, Setana do, Setana do tlawm tur zawng chuan theihna an lo nei miah lo. Chu chu lawm, Eden tlu nia hmeichhia tlu hi kan man thiam a, engatinge Adama hi a lo tan loh le, engatinge tan zawh loh le kan ti a. Adama tana tan zawh ngaihna awm lo, lei vei vut a siam a ni tlat. Pathian lo pawn rawn nawr se che dawn, Pathian pawn nawr se che dawn, a neka a nawrtu thu thu che Adama te an lo ni. Chik chik deuh ngaihtuah phei chuan maw mak deuh chu. I ei chu nei ni la reng i thi ang tin thu pe a ti tlat. Thu pe, thu a pek tawh reng reng chuan khawngaihna hmang Lalpan a nun sak lo, khawngaihna hmang Lalpan a kai hruai lo tih dah lo a ni. Chu chu nia. Dan leh khawngaihna inhlut hleih zia hi Adama te chu chawlhsan an ni a, keini chu chawlhpui kan ni. Ken ang lo reng. Chuvangin engtinge tih Rawmbung Rawmbung sarih chang riatah khan sualna inthupek avang chuan remchan lai hmuin awna tinreng ka chhung a awm tir a. Sualna inthupek avang chuan remchan lai hmuin mi bum a, thupek hmang chuan min tihlum ta a ni. A awmzia chu tiang sawi ta ila, ti rawh ti suh, ti rawh ti suh, ti, ti rawh ti suh tih danah reng reng chuan dan kan tih hi Setana hmelma hian mihring a hlawhtlinna hmanraw pawimawh takah a hmang thin. Chuan Rawmbung sarih chang ria chhiar thla zel ila, dan lo chuan sual chu thi ni ti ta daih. A sawi awmzia takah chuan Dan kan tih hi chu hmelmain mihring a hlawhtlin nan hmanrua duh duin a hmang thei a, khawngaihna ve thungah chuan hmelma hi a che thei lo ti a nih chu. Lalpa ropui rawh se. Inhlun hlei deuh. Remchan lai hmuin awhna tinreng ka chhung. Eng remchang maw hmuh? Lalpa chawlhsan remchang kha lam a rawn hmuh. Vawiin Simon chu a ngaihna va zawng vak pawh a ni lo. Mahse, a tul ve riau hriatna ka nei. A chhan chu tunlai mi tam tak Adama te engati an lo tan deuh lo. Engati Adama te hmelma chu an lo hmachhawn lo. Thei paling tawp a lo tanga hmelma ka tlawm thei turah Adama kan ngai tlat a, Adama tana tlawm ngaihna awm lo, amah a siamna pawh lei vei vut a ni tlat. Lei vei vutin mihring a siam a, a tia a khati zawnga an nep tawh teh reng nen khan a la chawlhsan zui leh bawk sia. A nihna takah chuan Adama te tan tan ngaihna awm lo. Putar pakhat chanchin an sawi ka hre reng thin. Tu tu kei chu ka thi dawn lo, ka hnukchah dawn hi ka tang tlat dawn a ti. Kha putar kha dam lo thi hnaih ta mai sia. A hnuk a chat dawn ta mai tu ten e a pu tang tlat rawh. Ngawi teu tu te u, hnuk chat tur hi tan theihna a thawk lo. Edena khan hnuk a chat alawm. Edena Adama te hnuk chat tur kha e an tan theihna a hmel man a bei lo. Chuvangin vawinia kan chan khawina lo hlut zia hi ka ti a. Mak deuh chu Adama hnenah khan i ei chuan ei ni la lai ni thiang a ti a, thihna tura thupek a ni a. Chu chu an thihpui a nih chu a chhe zawngin. Tichuan Mosia hnenah chuan i zawm chuan i nung ang a tia. Mosia hnenah chuan ti rawh tih kha i tih chuan tisui tih i kalsan chuan nunna a ni ti. Adama hnenah chuan thihna a ti. Thupek dan ve ve chu ni mahse an thihpui ve ve. Chuvangin thupek kan tih dan hi chu e a nihna takah chuan hmelma mihring hlawhtlin nan a hmang par par ang a, khawngaihna ah chuan hmelma che ti lo. Chuvangin engtinge tih kha Korinth thawnkhat bung 15 chang 56 ah Thihna tur chu sual hi ni, sual thil tih theihna chu dan hi ni si ti tlat. Chu vawiin nia kan sawi hram hram, ka rilru lo len em em, kan sawi hram hram tuna chhan leh ka rilrua tlak nat na em em chu mi tam tak hi enga tinge Adama te hian ṭan zawh loh kan ti tlat zel a. An ṭan theihna a bei hleinem. Ṭang tur awm lo khawpin a vei keuh alawm. Chuvangin hei kan ram hi ka ngaihtuah thin a, thahnem ngaih hi chu na tih tak tak theih kan nei bawk si lo a, a ni lo lamah hian kan liam hul hul mai, kan tleh hul hul mai. Tui hal se Pathian thu hrilh te in chak awm khawn tui hal der bawk si lo. Rawngbâwl tui sak em em tawh leh hnu. Hei ka ngaihtuah thin, chanchin tha ang tak ni si lo hi kan buaipui a. Hei tunlai phei chu sap tawng a harh nan ti mai a, Mizo sap tawng pawh thiam mumal lo, sap tawng a harhna lam hi kan buaipui nasa te hi. Pentecost lo thlen ni khan engtinge tih an pianpui tawng hreuhin an lo hria tia lo. Pathian thu chu tih tak takah chuan Greek ah a English ah a fiah tir dik mek laiin nun a chan fiah a nih tlat avangin Mizo pa tan chuan Mizo tawng hian a fiah leh mai a, Sap pa tan chuan Sap tawng khan a fiah mai. Mahse kan tunlai thangthar te chuanin enge nia khati lo zawng khan ban kan han phar a tawh chang chu ka ngaihtuah thin. An zai mek emaw tiin an lo tawngtai a, an tawngtai mek emaw tiin an lo zai a, a then thingpui te an lo siam tiang te chu kan awm tawh a ni. Kan mumal tawh. Chuvangin dan leh khawina han chik han chik hian ti zawng pawh khan a lo fiah reng mai a. Danah chuan hmelma, dan chu hmanrua, dan kan tih chu duh tawkin hmelma in mihring a hlawhtlin nan hmanrua a hmang thei. Khawngaihna ah chuan hmelma a che thei lo. A thuthianghlim kan tih a rik te Lalpan thar i malamin sawmsak rawh se. Kan chair kawtah i hnan let leh ang. Pathian thu hlu tak mai kan han ngaithla thei a, lawmawm hle mai. Vawiin kan thawhlawm hi inkhawm thawhlawm chang cheng. Zariat 30, Camping pual 350, General Administration 650, Evangelism 460 a vaia belhkhawmin 2390.